Bungrua phurin Mizoramah kan han kal a, kan han hralh a, kan han sumdawng thin a. Mahse tunah chuan kan kal thei tawh lo. Engkim hi kan loss vek tawh a ni. Tunah khan Mizoram kal tur mi ni a. Aw ni e, Mizoramah kan kal a, kan sumdawng ang chu ka tia. Helaiah kawng an lo dang sia, engmah kan ti thei tawh lo a ni hi. Chu, Assam atangin bungraw phur chungin Mizoramah kal i tum a ni maw? Aw ni e, Mizoramah ka han kal anga ka han hralh ang chu ka tia. Mahse tunah chuan engkim hi ka loss vek tawh dawn a nih hi. Valley Stone atanga lo kal ka nia, cement phur ka ni a, helai hmun an ni sarih ka tang tawh a ni. Ka cement phur te pawh a chhe zo vek tawh ang. Fur lai a nih bakah rawt bawk a lo awm bawk nen a hreawm thin khawp mai a. Ka motor number hi Assam number a ni leh nghal a, mi in lungin a rawn vawm thin a, a hreawm thei khawp mai. Helai hmunah hian eitur tha pawh kan nei lo a, tuin tur tha pawh kan nei meuh lo. Ni thum kal ta atang khan helai hmunah hian kan awm tawh a, eitur tha pawh kan nei lo a, tuin tur tha pawh kan nei meuh lo. Lockdown lai a nih avangin dawr te an lo khar bawk nen. Kan motor a eitur a awm ang ang te chu kan ei zo vek tawh a. Chuvangin Central Sorkar hnena ka ngen duh chu he harsatna hi a rang thei ang berin rawn ching fel sela, State pahnihte inkarah insumdawn tawnna tan leh vat ila tih hi kan duh dan a ni. Eng emaw avanga helai an kan la tangkhang leh a nih chuan kan bungrua te chhe vek tawh dawn a ni. Chuvangin Sorkarin kan ngenna hi min ngaih pawimawh sak se, a rang thei ang berin hma rawn la se tih hi kan duh a ni.